Sinin chan na chuan Miss Song Suang Ju hi Rasur Noya Ril Ruboy Mel tak hian alo dinga Shen Group President Shen Yu chu lo dangin Eiruk le midang tana boin athlen wangin police hawin thu zofia turin shwayan lo tum meka Suang Ju chuan lau thong deuh hian unaupa alo ti a ani hi Shen Yu unau nu ani Shen Yu chuan ngai tuam ani lo thu shilin an shwaya Suang Ju lo lang le in keima min chan him tu wang ni lo se chuan Shen Yu kha chui bik le man po ani lo turania tuna chuan tiang jao chau hi ka unau pa pui theile jeng chung kwa hi daudala ne thei tu chun ani ti in mu atuma tiang jao chuan Suang Ju ra sur kara lo ding chu ngoi reng hian lo en renga ana thok pakhat chuan yang master ro hi atlana saro pui si a Miss Songi taksa khwan atlin lo mai lo alo ti chuan tiang jao chuan mi sha thiam har takani ti pa chuan lo lu ti ro ati a Miss Suang Ju chu muang chang lo lu tin jeng chung kwa hi chu khoi har sa takanya sin in nein atin do na mi ti in Suang Ju in lo pan chan chu alo sharing to a hun malama anin mu to na lo langin tiang jao chuan Suang Ju unau nu blind date in nei ti kalo sha a ima mo viawa mi enge ngai dan ti pa in akun nyam dewa rang takin kama mo lo ti pa in Suang Ju chuan akal san tak nga la tun hun lo lang le in poisa aya amma ain pek thu soi pa in tiang jao chu akis nga la ani pon thiam takalo chang le tin hei hi mi thil idil danem ni tiang jao wan ti chuan Suang Ju chuan ka ti pal amma changa kalau ti lan lo wangin min ngai dam sham ro ati a phubalak na tura ta na iti chau po ni se zai tak le tlang taka min en kol chu ka phut ve thawani tang jao chuan ati le a Suang Ju chuan lem kwal velin ti hiana cha em ti in tang jao chuan thiam lo tak le tlak lai lo takani thoshil pa chuan du tho takin ki sa Shen Yu tan chuan engma ti she inei lawani hi mi kholo takini ati a Suang Ju chuan atet lai angai to le ta nu pakhat hian vur da hnuaya chuan Suang Ju chunem tlupa le vin tak hian song chung ko a hi chuan unau singa upa ber hi pakhat chau kan nei chu ka fanu hi ani nang son fa ve mai kha I du in omro I mel min mu tir le to ngai su ti in kong khar ngal maka song chung kwa atang chuan Song Ju chu no chwa ani ta a Song Ju chu vur la hnuaya chuan kalin mun pakhata hian a thu ta ringota khowo chu twar lawin ni kho she lawin om nga la chu ti lai tak chuan tiang jao hian lo mu in Suang Ju lam chu alo pan nga la Suang Ju chuan murai in tiang jao ani ti chu she lo ma se mi pa pakhat ani ti chu a sia tiang jao chuan kara chuan lu puin apom lai hian Suang Ju chuan a chi or lai chu a thlau hlau maya Suang Ju chu lo harin mi pa pakhat chuan rang takin tungei ming lau du su nakina chuan Shen chung kolel fanu ilani do na ni ke hi Shenu I unau pa tur ka ni ati a mun dang lo lang le in Shenu chuan jengju yi chu wa mu in abula me chu ompui te ho chu chuak vek tur hian lo ti a chu pa chuan inga tan ma ngai lo ti sha deuh hian inin om hle mai thil ching fel turin em ni I local I unau nu kha chu ka fiam vel mai ni kha a lo ti a Shenu chuan a maya ben pa in jaju yi hei hi Suang Ju a soina thawani a Shenu in a unau nu atana alak nuwa a mingan phwa sakani ani chuan chu tiang I ti a phal lawang hei hi ka shil top na chani ro se jaju yi hi I khoile ani chuan I laka hian kalo swal viawani pon ka thiam lo ani lawang ati a jeng chuan purple jet engtin nge ka chunga khatyang khani om ngam jok ila shekhopang engi ka ti thei chu gel po ka tan tir thei cha sin ti in tun hun lo lang le in Suang Ju chuan tiang jao korkil chu ti lom ngei tumin a phel saka ma se tiang jao chuan lo du lawin phur na engma apek lo thu le enga tan ma ati lo thu shil pa in chuak ngal turin ati zoka engtin nge chu ti chuan min ti thei Suang Ju in ati chuan tiang jao chuan
min ti lom chu du in che man mo viau ma la min du tak tak wanga ni lawa ke chuan tu ma ka ti lui ngai lo eng ang tak a hnoi hnung ngei ni ti in mu sit mil tak hian ena swang ju chuan du tok ro ti pa in ril runa ti sha tak hian a tlan chuak nga la tiang chau chuan swang ju tet la ya a chi thau kha ni om tak hi ken pa in I unaupa chu itan eng chiang nge ani I za om na zong zong po I shal phal tak ti pa in swang ju tlan chuak chu a thlir liama sin dang lo langin swang ju chu parka chu in mi pa pakhatin lekha poimo a pek la ya fena thatak dang kan ne ni lo chuan Mr. Shena hi kumsom chuang je la tang don ani ati chu alo ngai to a ril ru ha mel tak chuan eng wangin nge ka do theilo em le tang jao chuan eng tin pon min ti se poi ka ti lo ka unaupa tan ve ka ni a tun chum chu ka hlo cham to lawang ti pa in a thawa kalmoi tum lai chuan jengjui nen khan in tok thutin hei mel thate hi alo ti a chuang ju chuan kalsan moi tum viau ma se belui tlatin I chung ko masa song chung ko ho chuan inga tan ma an ngai to lo che a tuna I chung te shen chung ko ho la an ma ni anin chan hi mangai to bok si I unaupa kha min beng vela ti pa chuan han khoi kwal vel chu atuma chuang ju chuan I kut te nom tak hian min khoi su ti pa in a pai thlak sak papa pujeng ka shil lo ka che ka unaupa le shen chung kwa hi na takini hliama ka en lam mai do lo che shero heta chang hian kalbo ro ani lo chuan police ka ko lang ati a jengju hi chuan police ka ko lang itiamo ko ro tuna chuan jeng chung kwa hi yan chenga din hun sang ta kan lwa to a tu nge min man thei chu kan endonia I unaupa chenula tuna thiam lo chantirin atang me ka voina hian enge ka ti don lo en ro ti pa in khoi lue tum chu tian jao chu lo thleng manin jengju yi chu alo tlo thlut to pa swang ju chuan atet la yani khoshilawa a oma mi pa pakhatin alo chan lai kha mi thla zwa in unaupa alo ti a jengju yi chuan ron che moi hle mai ti in tian jao chuan kata ni hi lo ti in jengju yi chuan ka kal masa a ka mu masa ka du du danin ka ti masa ang lo ti pa chuan swang ju chu khoile mayan tuma tiang jao chuan lo nam dorin khoi han tum le te I thi ni mai eng tika nge ipa hian uya khoi mai ti hi a sha tang alo ti a jengju yi chuan I in lawai vung hle mai mo ipa wang chu ni lo se chuan ka da that na che hi are to ang an ti chuan tiang jao chuan ani le eng tin ngen yang ke pon ka pa chu ka ngai na hle nem ani le ka pa chu da chama sala min da chhali anga ani maya lom ati ve sak saka jengju yi chu athina saphata khoi mayan tuma hi tiang jao te chung kwa chu din hun sang taka an oma abikin hi chung kwa phei chu ti boi su ipu ina ti kha ti pa hian a hnoi thok te chuan an lo thela jengju yi chu in sum le in minun rong takini ke jengju yi hian nei theilo ka nei hleinem ka du zonga piang chu ka nei mai chen ti in nui so pa hian nakala phone mi be ngalin song chung khwa khalo bia la in nei na chung chang min soi pui turin karwalin local ro se ti in kol chu ati to pa ting jao le song swang ju te chu lo lang le in ting jao chuan ni zana keima vo ina mi dang eng tin nge keima cha hian ka ti lom thayang che min shil te ati chuan swang ju chuan rang takin khapa kha ka du hleinem baka ke te chu min du lo ani lom ni ati a ting jao chuan ka du lo chati engma ka soi lo kha alo ti ve wata swang ju chuan ni zana ke chuan tu ma ka ti lui ngai lo iti ani lom ni ati ve le a ting jao chuan enge chumi thumala chuan ka du lo chati ka soina min shil te alo ti a swang ju chuan chap deuh pa hian ting jao eng tin nge tiang hian min fam kwal reng thei ka unaupa jela atanga alo chuak thei bok si lo ati a ting jao chuan aril ru in keima ta tur chawin ka sia mangche tu mi padang ma wanga I cha ka phal lo ti pa in aput na ya akis zewa ni zana khan kalau in ngai to a I unaupa chu ka chan sakang che ti ka in tiama
se chumi aya chuan thil pakhat du ka nei chu kata chau ni ro ati a swang chu chuan eng ang me chha ngei du a meizia zu chin mo nge I du da na I ti kwal thei me chha ati chuan ti chin chak I nei ami ti le zewin okam khat chawin min chang ro min tiam theim ati a swang chu chuan ka tiama che ati ve le tiang chau chuan a phone chulak sakin eng thile mo hi ati saka swang chu chuan eng thil ngei ti in tiang chau chuan tu na chang chuan kalau ko la piang che in I lo la to tur ani keima ti lo mi padang I chi bayin I kwa amo I ki semo I mut pui tur ani lo I unaupa po tiamin ati a swang chu chuan ka ti tur chu min shil thealom ma se kei pon thil ngen du che ka nei kanin rem na hi ka unaupa in a she tur ni lo ti in ting chau chuan arukin kanin ngai zo ngamo min sa pui zo ka mi ati chuan swang chu chuan chu tiang ani lo ka unaupa in kanin kar hi a sha chuan min pom pui thei don lo wanga lom ti a shil fia tum chuan ting chau chuan kara alu san maka swang chu chuan zuin hola lo ngak ro ti pa in ting chau chuan atlan sana akar dar thalanga changa swang chu en pa in eng tik nia emu chuan min du tak tak turin kalasia mangche ati a swang chu a phone lo ri in anu te shen alo ni a in lama thil thlenga om thuron soin rang taka ho turin alo ti a swang chu in a thlen chuan aru ka chwa le ngal moya tuma ma se jeng chu yi chuan lo mu manin hey kan mel thanui chu alo holom maketi em hetamin mu le ngal hi tuna chuan engtin nge kala ka chang hian itlan bo theita kang ti pa in kwa mai chu atum le a swang chu lo kun zewin anu shen lam chu panin enge thil thleng hi ati a apu chuan swang chu hau ngalin swang chu iwa han hwai sen ve engtin nge jeng chu yi laka khatyang khani chet ngam zok alo ti a swang chu chuan enge heta hian ni lo ti a hei hi shen chung ko in ani hi song chung kwa chu he ina hian lomin ni hleinem khonga in chuak ngal ro u ati a ipu ka ni hi engtin nge tiang khan min chong khum thei zo ka zirtir na pek ngai lo fai ni hi ati a hun kal to lo langin swang chu le an na thok pakhat chu apu hian lo hau me ka jaw san fa te hi heta hian an om ve mai thei hleinem heta local chu soi boy to su he nu hi alo pian khan song chung kwa hian ming chiat nan na sa takan to ka mi in min soi neu newa mun danga kalpuila omdan moi le kan dan te zirti rangche a thiam ma chu ei tur pe su angai thlak du lo chuan a thi thleng I vadonia ati a tun hun lo lang le in swang chu chuan kanu kha me ni hleinem ka panen khan anin mangai sin nangma khan ti luina in I chen sang ani kha ti chuan keini hi in ming chha chhana min pu le si amo ti in anu te chuan atok swang chu ipu hi vo ina alo kal chan chu thil poimu a omwanga ni alo ti a swang chu chuan enge ni a alo ti wat jeng chu yi chuan lo changin ipu le inu te hian kanin nei hi anrem ti to ani alo ti a swang chu chuan lo thon mel deuh hian kanute he pa thil soi hi enge omzia ati wata yan a unau nu shon chuan enge omzia a isha thiam mai lo ami jeng chu yi hian in ne du thu lo soya chuan kapule kanute te hian an lo rem ti ani hi ati vela anute chuan swang chu ka ti pal I cha em I lo upa ve chan to a pasal nei po I hun ve to alom ba ka itana chatur zo kanya alo ti ve a swang chu chuan inga jeng chu yi hi mi chani hleinem zu te inin poisa khel china mi kholo takanya sin damdoya min shai ruin min khoya tum chungpon min nei tir thawang mo ti in apu chuan thuloi lo soi su jeng chu yi hian adu lutuk che sin engtin nge nangin kholo tak angai soi thei ika khaveng tharo an chung kwa hi en da che mi house chung kwa an ni hi din mun sang taka da che kan tu mani hi I nei phot chuan engma tlak cham I nei le to lawang alo ti wata swang chu chuan
iche dan chu aten omhle mai din mun sang taka min da awangin kalome ma se engwangin nge nang ni chung kwa hian he in nei na hi in lo man mo pui ve ma jeng chung ko hausak na chorin du wangin mo chutia a fel viau te chuan I hausak na te kha pe chen lo lo la ani maya lom ati a apu chuan chutia ngani lo engwangin nge he nu hian min chan le zela ati a anu te chuan songju vapa pakhat cha ka neya je latang chu ka en liam mai thei lo ani jengjui hian asoya I nei pho chuan I unaupa hi a chan him thei tur thu asoya nangpon kum tam takilo she to a kan chung kwa hian I chunga hian za ngai na kan lan tir ani lowem ni ati a yan chuan chu ba ka au hian chan lo che selang chuan jeng chung kwa nen hian in huat na an nei lo tur ania I thiam lo ve ka ni a lo ti ve a jengjui chuan Songju du omte keiman kan soyange tu man an chan thei to lo che min nei ani pho chuan thil chang kang tak tak che ai in to ang ti ka tia ma che alo ti a Songju chuan ka nei ngai lawang che lo ti in apu chuan ka thu pekin I nei nge yang I nei le nei lo chu I thutluk na tur ani hleinem I nei ngei tur ani alo ti vin hlara jengjui chuan ka chet kher I phu dewmi nge I unaupa chu chhuasak che I du lo zok alo ti a Songju chuan I ti ngai lowin nakina ati cha chu anu te khan lo beng her sokin Songju kum tam tak en kol to che a shen chung kwa wang hi chu ni lo se chuan khola ya khan voti in I thidai toang voi khat awin akal san che a jela nangma hian I tan tir ani hi ti chuan asir chang I lo thlir liam mai mai theiamo engtin nge nangma chia hi in ngai to thei zoka engwangin ngei lo let li a ramdanga om kha itan a thalawem ni engwangin nge lo let le in boina tia a soi zom tur chu a om run nuam lo thutin yan chuan kanute in sum ro ti pa in a chutira Songju chuan kanute ti in lo bai pui ve vata chu yanin miswal takini ti pa hian Songju chu nem tlu in a chala taka in tawa yan ve chuan ilom thiam lawani po in unaupa yu nun hi ti cha saktel ve kher tumsu engwangin nge unaupa yu hian nang kher hi alo thlan chele engwangin nge I thi lo lo zok lo ati vin hlara jengjui chu lowin rolin yo de omte ina ina chuan kanani mai elsen deuh hian alo ti a ding hal zatin Songju le shen chung kwa in rem min ti pui to tho chuan vo ina hian kata tur chu kala nga lang ti pa in Songju tlureng bula chuan avakal hnaya meli a topa chuan ka kutai omta ti in ama chu hnim kwal velin irim tui le mai ka ngak thei to lo ati a Songju chuan min thlaro irwalin kalokal lawang ati chuan jengjui chuan a khabe dum pa hian engmoi soya nang hi mi patam tak fiam kwal mai nu ini ti hi in sha ka nei che hian katan engma hlop na omlawa sin ti pa in a hair deuh noka in ti thei fashion anui pa hian kariru ka thake heta hian ka ti tur ti ngal ka du ani kanin to nuwa che klapa ka shwai phei che anga mitam takin anmut puyang che ta chuan khongai mindil ma la aso to lawang nui chunga ti pa hian Songju chu a cham ding noka thutlenga chuan botlu in ti thei taka nui pa in khoi ngei chu atuma Songju in min thlaro ti ma se awan bet lata Songju chuan akapa tak pet fu sakin jengjui chuan na ti tak hian meli engtin nge min pet ngam zok vo ina hian ka khoi chenge yang che lo en ro ti pa in Songju thawa tlan chha tum mek chu arek beta ben khut chwa yin anute shen chuan Songju chu lo chana tum ve a ma se yan chuan lo dangin if pa chan himi du lawami alo ti zewa jengjui thu soi chu in she lawami in nei san tu na man nga la du thu asoya in va in chwak ro u ati nga la Songju tlai chu jengjui chuan khoi chana tum nga la tlan chia ti tumamo kan la zo hleinem keima cha hian ni unaupa chu ka chan thei si a ti pa hian in la ve vung deuh hian anuya khoi chiat ngei chu atum bok